Kini hi Government Republic Higher Secondary School atang rongkal kan nia kan kamhing chu dal ruat thara nia kabul chem hi dal ram tika nia hi mal som kimi nia apia ber mi so megi dal sa dal ruat sang hi ni group 14 at TRM atang local kan ni ama saberin hitlai huna in tawdel chungchang thu soi thei tura ro mana min nei saktu jitu tu te chunga thinlung takin lom thu kan soi ma sa ni e in tawdel class kan nei atang hian thil ti le thil masona sang sang kan nei a thil tam tak kan zir chu bok ani chu singa lang su sar zual pakhat chu kan thil zor le paisa man dan hi ni kan thil zor ti hian thil tam tak zor chu kan nei lem chung lawa jitu tu te in total class kan nei ti min jitu ten paisa bin pe ka chang khan paisa man dan le ti pung dan le ka ngai tua kan dil ru bera chuan chu me zo hi nia chu ta kan ngei tua chuan pikul a ron langa pikul chu kan ti chin phota pikul pikul ka han pikul siam na tu ka han leya ke mani chungte le ke mani hian tlema zong kan lo sim thiam ve wang hian thil dang lei bui ngai loin in tau del ani boga a siam na tur ngot kan leya chuan kan lei zoa kan siama kan siam zo hian kan zuara school vela hian hei class kan nei wang hian in tawdel hian thil zuar ve tam tak hi school an noma chu wangin vengtina hian kan thil ti hi kan hon cho kan venga chungte dor hnai kan om chuan kan da boka chungte dora chuan kan paisa man dan tlang pui chu chung vel chu nia chuan a panhina chuan profit siam le man dan hi ni profit siam ti hian paisa ti pun lutuk chu kan nei chung lawa kan in tawdel kan thil zora changa kan punglu thi tam veu lawa chu wangin tlema zong hi chu kan in sema chungte ti boy lovin kan school mamu kan note kan pencil kan box ti te chung ho chon kan lei ve a kan thei ang anga le ngai to ho te kan leya chungte ti boy lawa nu le pa te ti hau tak lo zonga hi kan tum tlat ani chuan a pathumna chuan in tawdal chungcha kan thil zir ania thil thatak mai kan zir chuka chungte le kan leichin te ti buai lovin mani in kan school kal chungte hian kan na kan la nei chu hian chungte ti buai lo turin kan dil ru kan nei ru thatak kan nei thei pha a midang ti buai ngot lawa kan nom thei pha ni kan ram zawrama hian in tawdel hi in zirti hi a tha ka ti khop me a chuan kan in tawdel hian ramchang kang te kan lo ni thei pha don ani kan thil doi mem chu in tawdel class kan nei thei kan lom em a kan em la chunga lom thu kan soya chuan in tawdel class hi kan school chau ni lo school danga te po om thei zel se kan doi mem a thing tlang te po om thei se kan doi mem ani chu jong chu ne ka soi thei a top na bera chuan in tawdel atanga kan thil zir poimo tak ania thil zir ti hian zir poimo lutuk chu kan nei chu ma se kan zir chuat tlang pui chu mizoram chunga mizoram a hian school tinte ne na hian in tawdel class si zir tir theila school niam zok primary school ti te aya sang zok te thleng hian kalpui thei zelila kan ram changkanga kan nge america ram te po an lo changkang theina chan ber chu an in tawdel wang ania chu tiang khop chon kan ram hi in tawdel vela kan ram ma son na tur ani boka tin kan ram hi azimi ma chu wang chon kan ram hi lo thang lian zel thei don ani kan in tawdel phot chuan in tawdel na hi keini ai no pangte hi na te hian chi tu thar zelila alo thang len zel thei nan le kan ram alo thang len zel thei nan chu kan soi thei to ani a profit zat khai za chia nge tlem te tu zali so nga ve chu tin ti kanin sema chu kanin semna kan soi khom le chon chenin pen kan le pen te box te chenin notebook kan le book miss note ti te alo zo to wa han chu ve la chon kan manga chon voi a hian kan veng hlat luma wangin passing ka long kala
chumi a chuan I bus fare vela kan hmang bawk ani a tha hle mai tuna zona azo thei to tro I alom ka tia in phur tlang in mel a munuam ka ti keima seng khan sang ni pariata hemi hi kalo ziak to a entrepreneurship in education ti hi kalo zia tinga dang ti te SCRT te ka thelut ve a I kan ve to thil ti hian hei sarma ka te sarfela te zara kan ti theya anin phure me ma te kan in on ton ani bera nangin phura min on le boka I kal chonzom zel po kan dua tin kan zona zo du chu tuna hian pol som pasta ula chung te ti boi lovin in confi deuh tongem mani ei thil tam tak so la ti thelo amaro chu mani pocket money tu te ti dan tu te kha in ri ru ange om ti kha ka se chak deuh tlat mai kan ril ro to ber pakhat chu a theyang to ka I kan pai chung chu le khazir hi kan tuma chuan chung te ti boi lovin he school chol ti ate in lo na a phot chon in loa mani school fee ti te school form man ti te le khabu man ti te mani in tum zel kan tum ni Hinge baka inexperienced te an save ula at course shim in tilti chok to life project chok ni lo ka in tau del class ya apoi mo te nakina kan malam hun tur zera dan poi na poi mo in tau del class hin lo nei pui hi kan lo ma in nei pui zero la chon in tau del class a hian thil tam tak kan zira mani et kan chung te ti boi lawa mani ya kan in tau del thei dan ani boka chon kan shat na te min ti ati zau boka chon thil tam tak min zir tira su at palit to ke kan do lu to ke ni po kan